ole thlir tu te zawain chibai kala buk le evek chewa hei voina chuanin mums ka enkawl dan te tlemte ka experience kalo da ve dona hoi takin ka video te bul tanga top thlenga melo en sak turin thlir tu du tak tak lo som chewa mums hi ka leitira tanga tun hun thlengin thlanhi chhungin atriak atangin tihan ron par theini ti te pawh kha kan soinga thlanhi chhunga ka ti par dan ti in a heading te pawh kan han da a chuan kan lo soi chhawanga hei hmuang hianin voin hi December ni som ni le pakwa ani a hei hi October ni som panga ka le ni a chuan hei thla ka le tan tir lai chu hei helaya ka dang khi ni a thlan atriak te ten ka leya chuan thlan hi hnuah chuan alo parvul ta em a chuan ti hianin kan han da khom theinin ma a karon phar thea chuan helai hi ka cha na tang khan kan hrilh chunga pangpar moi tak tak zorna ti group kha oma FB a khanin multiflora mums or bucket mums atriak Saturday a hral chhuat thei ani ang ti khan ron post hei lo chher ve me ula chuan a color hi chiruk ani a ti khan ron post a chuan chiruk chu nei be sein pahnih den den khan kan han cha ka thian nu nen khan kan han in cha trom khani a ma se color chiruk kha kan cha thleng zo talawa color chi thum kan cha thlenga hei hi ka cha tira an len zong ani a hei in hmuang hian ala te ve khop maya chuanin October thlatop lama khan kan han phun chhuaka chuan November thla chung zong khanin tui kan han phun chhuah tang khanin tui kha kan pek dan te kan enkawl dan te kan soi chho dona kan leitir chu kha in lo hmuang khan khati khani a te ve em maya chuan ka enkawl chho dan te tui entinge kan pe ka lei tha nge ka pek ti te kha ron soi chho ve zel dona chuan bukin lian hloi lo ma se an mani to ka kan nei atir azir chuan ngai to chuan alian ve em a azwar tu nu hi chuan January February vela par tur anga aron zor chhuwa kha ani a chuan kan han leita a October thlatop lama ka phun chhuwa kha November a chuan thlatop lama chuan alo par der ta a December a phe chuan alo full bloom ta hlom em ani he kan soyange kan en hawang chuan helai hian mam si ka lo hung khom ta a in chunga te ka han la lu ta chan chu eng emote soi tur oma pon ni sa to em a ka nga lem lo boka ka nei chun ang hi in ma a karon mual phau pui ve a moi hi ka ti ve em ani mam si chan chu kumdanga te pawh ka lo nei ve to thina color sang sang te pawh kumin chu ei mam si chi sang sang oma variety chi sang sang oma ve ina kan hmu phak china chuan ange hei mam sa pawh spider mums te antia tiang khan mums sin parsin deuh te mo hei hi eng mums nge pawh ka hre chuang lawa mums hi ka ti vek meya heng ho ero hi chu bucket mums kan ti multiflora mums ang kha ani mei ta a chuanin hei kumin chu karil ru a thok thuta kan han lei ve a chuan ka soi to a mani khan ka soi zoi to a atriak te takte atanga FB atanga kan cha ani ta a FB a khan in ron hmunga hi a link ti maila an ron da na te pawh ka ron screenshot ka ron da langa nakina du ve te point om theya ta khan kan han cha ve a kumin October thatop lam tha khan kan cha a chuan hei thlanhi thathum nuwa chuan moi tak mein min lo par saka tuna hian December kan hmang zo trep to a apar hi aron chuai ve hlek to a then phei chu mon parna rei ve to a kan enkawl atanga thlanhi hnuwa aron par ang ni chu omzia chuan mo chuan hemi kan han kaput ting timaila lei ka mixa khanin atir te a khan omzia chuan polipota ka da a chuan polipot atang khan ka phun chuak le a ai polipot lian zo ka phun le a chuan khami tang khanin mi pot var a hian ka han phun chuak le khan ni a thlanhi hnuwa khan chuan ti hian anon para helai mi buk ve deuh le pahnih in hmu hi chu tlema buk sa dewa ka lei ani a chuan a chan chu color kha chiruk nei tura in ngai kha color kha chihni chithum che lo ni wang khanin hemi te color kha ka han label kha ni a chuanin multiflora mam si amoi em a mi pon nal tak takin an nei thina ke chu nal nei nal lo pol ber ka ni zo ka nga ka nei nal lawa ma se an ma ni to ka te ma se an vul em ani chuan mizo chuan October party te khan kan soi mai thina
thil hi ni thil hrang hi aron chhuak a mi thiam an tam em a thil an study pe a ke ni te chu tian ami ti cha sa te kan lo le ti han kan lo nei par ve ni me ta ma sengin khata khanin entin nge enkol bik ti khamiron om ve ne wa enkol bik khan ti tham tur po in tam po ka nei lawa kumin chu ma se saron te kan dam lo le ya eng mai enkol thalum fum fe thei lawa chuan November thapum deuh tho kha phai lama te me boite enkol wang kan am wang khanin October khanin ka han report a chuan aleya khan kan jin ma te meng aleya khan bu si kokopit bo atriak lei tha phoi ne in pol kha ka mixa DAP ka phul thet boka tiang khan ka pota ka kalsan topa chuan tui hi ni khat dana min lo pek saka in chung sang in chung ber dot tu akhan ka da ni asa over lawa chuwang chuan ni tina tui pek kha angai lem lawa chuan ni khat dana tui kan pe antia chuan kan ho chuan alo par fe man lo ma he tiang hian alo om to chuan kan han ho nu khan reporta pot lian jok ate ka han sona chan chu multiflora mams ho chu kan shat angin mams chim chu azunga puaka atang te atoi thina kha buk do ni chuma buk thina chuwang chan pot te takte da kha chu fel fai lo de ko ti awang khan polipot atang khan ti khan ka han swan chuak kha ti hian amon par ta em tam mai ni aron par tha ta em a chuan kan shat tur chu NPK ti vel hi ka pemia lawani chuan kumin chu shikhi an tam em boka shikhi sarona te po inni khanang ni po sarona te po shikha atama chuan ke po sarona po atama engma in ka kap lawa tuna te po chuanin ka mamsa bok kalet le anga mamsa khan shikha an lo bom ve ni chumo chuan hengte chu an par he choi ve chep to shikha an lo oma chuan khang shikpo khati ngai na vak ka shelo chan chon lo parvul to box se dam doi ma han ka khan an pang par lai te hi hei in tak le te han om ve du thin ni chu chuan an lo vuaya an lo che ve du thin sia an bomin bom phot me te ka ti a chuan tui hi achunga tang hian ka spray zeu ni chumo tui pa ngai tui thiang lim pa ngai kha chuan tlem kha chuan a shikte kha chu ka han met lumati khan ka han penati khan the ang kha chuan ka han ve a chuan an moi ni tro mam se ke po kumin chu min ti hlim em ka mam ten dam lo na in min tlak buak na sa duang po in kan pangpar thlai te kan enkol thei lawa ma se an ma li par to ka an vul ve em a chuan mam se kan shat tur chu heti hian alo om ta ni chuan azung hi timela aron tian azunga kaita a puak thin ta khamia khanin azung puak hi a then chuan an phun son meit thina chuan atang hengte po hi a phun son thei vekani chuan then khat chuan ke chu tunma in pangpar te kan lo ti na save a mams po hi ka ti kha ka nei chau to ka ti khamo multiflora mams te po a brown ang chi te po kan nei to a var te po kan nei to fur hin ho ve reu ni chu chung te po chu kan soitel ve du a fur hin ho ve lu tu ka tui overfit te hi tui tam lu tuk pek te hi an du lawa tui ka pek dan bera chuan hemi alei chung lang hi alo ro hian tian kan en hian alo ro hul hian tui kha ka pe thin ni chumo chuan azung te hi an troi ve du a chuwang chuan hi tun ang thal lu tu ka po ni tin hi tui pek hi ngai ka tilem lawa chuan ka lei man hi athol tha em a athol tha chuwang chuanin tui kan pek han aklang zung awang hian hei pot mong te ka han da ta hian alo tlinga khang te ka han leilut le me chen ta ni khatiang khan lei tha kha akal ro lo zo ang te khan kan han pe a chuan hemi fertilizer lei tha kan ti me a hi chuanin NPK hi kala pe mi alawa DAP ro chu ka report na ka lei pola tem ka pol theta R1 thi thasa kha ka mix boka chuan chu bak chu lei tha hi ka pelem lo ni chumo chuan tui chu ni khat dana ka pe a ka nei ang chun he chu an lian lem lawa mi ta ang pon an moi lem lawa ma se an no nal ve ni chumo an nal ve hi ka ti a chuan hemi ka han le ka ti khamo lian sa de ka le ka ti kha a le hi an mang char em ni chu hei khong ve ka mo chu a le kha ka pai chu ni chu ka pai chu wa chuan hei chuan azung hin kai chwa to ka ringa mi tang hian char de tang hian mo hi vai na an ti ani ka ringa vai ta an cha chwa ni ka ringa mo a le hi char khong vek chi khania chuan ka pai chu wa chuan le thol ang kha ka peta he an ron no swa ka le hlim chan an hna te sin to ka ni chu mo sin fere to pa
chuan ma seng khatia kan han ti khan azung te khan lok tho tha ni ka ringan han par te ron nal sauta em ni tiang te mi te kha she veila chuan mi ina ti me la mi thiam te na an zirna chuanin an le ya hianin lei tui kaltlang zung zung theina water lock ti mai lama tui cham bang rei lo tur ang chi kha man tur ani e an ti awang khan ke pon lei te kha han mang thol ve a chuan chumi lo le a chuan zana hianin hei street light hnuai ate zana in chi eng reng hnuai ate han da lo tur ani a ti te kha an soiwa chan chu apar ain siama hianin aron par don khan eng reng khan ati buaya thima khan par par kha a ol samani chu amja chuanin enge tui hi fertilizer hi kar thum dana hian pek a tha e anti boka chuan lei tha kan eng ang khamo chuanin an soile dana chuan hetia apar tur aron entin tu atana hian kan fertilizer pek kha chol hri tur ni te pon ti le a tiang te khan soidan kha sang kha om ve ni chumo enter alo ku mom tur ta arong tur te aron in chwa ta khata khan lei tha kan pek ang chi kha stop to a tha e an ti ni chumo chan chu hei over timela pek over te po kha hlom ve a khatiang wang te po kha ni ka ringa tiang chuan mi ti khan an thuriam te ka ti mums khan lo enkol ve thina ke ma ina ka enkol dana chuan chu ni mei ta ka lei mana khanin lei takte nge kokopit te bu si te ka hmanga chuan DAP kha ka mix bokani chumo chuan RX lei tha phai ne in pol thi thasa angkha kan pol le a chumi hmang chuan nya kan enkol ve ti han lo ve ta kha chuan ke ma to ka chuan moi ka ti ve a mi ta tluk lo ma se ka enkol dan te lo shat ve du ta ka ka report lai te po kha ka video ma sa chuan ka lo da ve no to a in lo mu anga tiang khanin ka tia chuan tui ka pek dana chuanin zing lama te po internet ka lo boil tuk ta zing gi chwa ma hian hei atak petel vak lo hian asir kwal zai ati hian ka han le mo tui kha chuan ataka kan pe ki chuan apar te hi tui ni sai aron chwa ni ina chun le khan alo dal ma thin hian ka she a chuwang chuanin ataka hian tui ka pe phal vak lo ni chu chuan asira te changin a spray ang chi hian ka spray theta chuan a lei chung lang aro khuna khan tui ka pe chau thin ni tuna po hi kan han hayanga a hnuai lampang te chu hu ala hu tha em a chuwang chuan a lei chung rang ro angin omma se hetia kan han haya a hu khan tui ka pe chau lo ro veu to khan tui ka pe chau ni chumo ni dana te po achang chuan tui kan pek hne veu chuan ni dana pek te po kha apui lo thei ani chumo chuan hei u nau theu po hi an lo in tiat lo thei khop me heng the ka lei rual ve kani ta rual ve ka lei nya chuan heng te po hi ala te bi kem em ta chuan azung po ka hian ti han aron troi thin ni chumo mam sau hi tiang hi then chuan ti han an la a zunga kai thina ti khan an thon chuak le thin ni chumo chuan a then chuanin atang te po an vit boka chuan atang ka ti tlia ka ti nun kan lo la le lo khong chuan hi helai tanga hemi ka report dona ka ti tlia pal hlo hi ni a chuan hemi pota hian ka vit le ta a chuan hei kar khat nu kar ni ma in ti me zung thar ron chua ti khan alo nung ta mei ta a chuan hei anunga zung akai to ni khumo zung kha kai vele me ti hian hei tiang khanin mam se hi pangpa nung du tak ni si hian fura hian eng pangpar po nyang fur hi anat na muna chuan fur hian hol he thei em an longa chuwang chuanin tui pek lu tuk te po kha thal po ni ma se angai lem loin ka sha ke ma enkol dana chuan mo tiang kha ni hi enge ka inti pung thei ngem ti hi ka shet lem lawa chuan lei tha hi ka pe vak to don lawa ka pek sa RX lei tha ka pek sa ti khan zoi mo ngin di AP te khan local ralanga chuan thlani thathum hnuah chuan a par te po an lo chuayanga enge atang te lo zungpuak te ron om le zel ni chuanin thang ho khan lei than ma mo chuanin kar thum hnuah te po lei tha te po kan pele anga di AP te tiang kha ani maya keima mums ke enkol dan han ti huai turin rei kala kol lawa chuwang chuan atriak cheng somthum mana tanga ka leya ke enkol ve ni wang hian munam ka ti ka chuang ve chung vel chu keima experience lem te ka ne tangin ka ron share ve le cheu ni chu thler tu zong te zawain pangpar te nen no bye chu mums tak tak in lo nei ve nga ka mums te hi chu in mums la ka chon engmani don lo ma se ka experience lem te ka lo share chu kha lo sot pui nge ka be se ni zawain bye le evek pot ule